Thlirvelna thlir chibai kan bu ka cheu hunrei taka tanga lunglei mipui te ti abik takin lunglei khawthlang lama zin le teiwak then te soi lo em an ngaihmawh le vantlang ti ber pakhat chu Hauruang dai riang vai te thlan mual bula Lunglei Khawpui nomnok le Bawlhhlawh pai chungchang hi ania helai muna Bawlhhlawh pai ani na chhan bulpui ber chu Bawlhhlawh song bol na mun tur Lunglei Solid Waste Management Center sakna hunrei taka tanga tho to vo in thlenga ataka man thei alani lo vang hi ania hetiang ani wang hian Lunglei Khawpui veng changa Bawlhhlawh khonkhom te chu Hauruang dai a hian pai alo ni ta a khama pai liam ni bok ma se Kawngkama engemaw zat acham bang lo thei lowa chung Bawlhhlawh chek khol te chu akang hlua renga akhuin a chevel mipui te baka zin vei wak te tan harsatna a thlen boka a hrisel loin arim che mema tin Lunglei Khawpui mel mang atimoi lo hle ani chu wangin tun tuma chuan helaya Bawlhhlawh pai na le a song bol na mun tur chungchang RTI Act tlawhchhana kan chhui zauna te le amuna ngai kalchila thilom dan kan en fiana te tun tuma hian kan ngai thla in kan en ho don ani ola tuna hianin Hauruang daia Lunglei Khawpui Bawlhhlawh pai na mun riang vai te thlan mual bula kanom me ka voin ni jun ninga zir top ni ania ei ka nunglama kan muang hianin kongsir Kawngkama Lunglei Khawpui a veng changa kan Bawlhhlawh khonkhom te chu Bawlhhlawh pai na mun Solid Waste Management Center peih alani lo wain heti hian Kawngkama hian kan pai taringot maya hei hunrei taka tanga kan kalphung kan lo kalto dan ania miring Thlirvelna tan po ahim lova ahim lo mai pe lama hian helaya Bawlhhlawh hal khu na salut tu ka hi lir thei tlan te tan po reom khopin le him lo khopin a thila thleng mek ania ti chuanin ka din na malama hianin tun ma chuan Lunglei Khawpui a Bawlhhlawh te hi pai thin ania an soidan chuanin chung Bawlhhlawh pai zinga chuanin thil tha ala om thei an rin awang te po ania ngatin thir chezong te po in thir che an du wang khanin Bawlhhlawh an hal thin ni an soya chung Bawlhhlawh te chu atlin khom tham to si wang khanin engang poin kang thel motorin han thelin a fur te pon han nang thin ma se Bawlhhlawh ka kha tam tham to wang hian thel mi tak thei ani lowa chu tenga Bawlhhlawh ka na sat zel awang chuanin Lunglei Municipal Council ho tu te chuanin roman na siamin helai mun amat tunma ama sajo ka Bawlhhlawh pai na mun hi an hung ta Thlirvelna mangin ti chuan anin son tira kanung lama hen an pai tir le ta chu tunma lama an lo ti thin danang bok khanen mi then khat te hian an hal le ta thin ta chu tuna hianin harsatna na sataki athleng chho mek zela chuang program te chu tun tuma hianin ron tarlan kan tum dona Engvangin nga Solid Waste Management Center peih alani lo ti te tin enga tinge helai mun a hian Bawlhhlawh kang lu hi a omreng he hianin miring Thlirvelna tan te tin helai mun chevel Hauruang le sasai kon te ba ka ki lampang Lunglei Khawpui chung tan te po thil thalo anghong tam tak te po om theya chung te chu RTI Act manga kan chui zauna tenen tun program a chuan ron tarlan kan tum dona ni RTI Act tlawhchhana kan zauna UDNPA Directorate lamin kumin me ni ruka achan danin Hauruang daia Bawlhhlawh song bol nak mun Solid Waste Management Center hi kumsang ni som ni patni September ni kwa asaktan ani a kumsang ni som hi panga August ni som thum pakhata zo tura ruwa mani in tundin huna Civil Works zo fel to ani a asakna hian NLC PR paisa cheng noi saruk ruwa mani in nathok tu chu Resource Associate Services zarkot te ani a nathok tu te hi bill pek tlak an lani lawa bill pek tlak an ni lo chhan hi Ministry atanga poisa ton kim mai lo wang ni in
cheng nuai zali som sari pakwa sing sari sangriat zasari somli le pathum pek chhuwa to ani Solid Waste Management Center riang vai te thlan mual bulami voin thenga ataka man tangkai ani lo chhan hi enge Kumin meni ruka RTI chhan na atanga landanin Solid Waste Management Center riang vai te thlan mual bulami voin thenga ataka man tangkai ani lo chan chu power connection ti fel ani lo wang te weighbridge le machinery om tur te ti fel mai thei ani lo wang te ni in tunaya P&E department in transformer bunin LT line extension na thozo chia ania machinery om tur te da fel ani nuwa man tangkai thei tura pe ani don ni in UDNPA department chuan RTI zauna an changa khol chi sang sang rotary waste sorting trommel patni shredder pathum pet incinerator pali weighbridge le vertical baler machine te om tura ruang man ani Solid Waste Management Center a khol om tur te hi leifel vek alani lova leifel vek ani lo chan chu heng khol te hi alo thlen nuwa installation le test run ti nuwa pom thei chau ani awangin hemi tur hian power supply aw mangaya chumia wang chuan khol te hi la cha thlen lo ni in rotary waste sorting trommel hi cheng nuai somli pakwa singriat sangthum le somli ani a hemi baka hian shredder cheng nuai som sangli zaria somnga le panga pet incinerator cheng sing khat sangruk zasari somkwa pali weighbridge cheng nuai som panga le vertical baler machine cheng nuai thum sing thum sang ni le zaria te ani a weighbridge hi NLCPR atanga ruang mani in kholdang zong hi state fund atanga leitura ruang manani RTI chhan na a tarlani nidanin he centera Bawlhhlawh solid waste song boldan turtlang puite chu hetiang hi ani household level a Bawlhhlawh troi thei lo te thlir shan ani nuwa centera hian thlir non le ani anga troi thei chu composting centera omzeneya da felni in composting kalpui ani anga troi thei lo chu material recovery building lian zo ka thlir shan na kalpui le tur ni in heta hian recyclable items entirnan plastic bottle lekha khong diaper and sanitary pads plastic bags electronic waste plastic waste le adang te thlir shan le ani anga recyclable waste chu baling machine mangin nem mu kabel ani anga shalchwa thin tur ani Thlirvelna omlo zinga kang le aldu ang chi ho hi cement factory a coal supplement atan bel nu a tho thin tumani a tangkai taka man thei zong la khomani nuwa alabang zong chu sanitary landfill a da to ni in he centera hian solid waste ti process ni lovin manage tumani a Bawlhhlawh la khom te chu himdam taka tiral emo thon chhuale da thatum ni in he solid waste management center hi LMC kutahlan tumani a center atana ruak manna te ti fello tlem ana oma wangin hlan lo ani Solid Waste Management Center a Bawlhhlawh pai lova a chhaka tanga Bawlhhlawh pai thin le Bawlhhlawh ha khu na sanutuk te hi department in ashiat puyem he harsatna sukyang tur hian department in engmanak na nge ani State Project Monitoring Committee puin alo enfia to a engtiang che inge angai poimo UDNPA chuan Solid Waste Management Center a Bawlhhlawh pai lova a chhaka tanga Bawlhhlawh pai thin le Bawlhhlawh ha khu na sanutuk te hi an shiat pui thole heng harsatna te hi sutkian ani theinan ma anlak mek reng thu RTI zona chagin an suya center sira Bawlhhlawh omle kang chin ti to pani theinan sengkhom le tibo turin na thok tu ruaya ma anlak mek thuan soye Lunglei Solid Waste Management Center hi Mizoram State Project Monitoring Committee te po in nikum ebelni somni pathum khan anlo endik to a hemituma anendik na chungchanga RTI Act manga kalzofian na a State Project Monitoring Committee Nodal Department Planning and Program Implementation Department a SPIO chuan Lunglei Solid Waste Management Center endikani lai hian landfill alasiam theilo awangin Lunglei Khawpui Bawlhhlawh te chu Lunglei to Hauruang Kawngkama pai ani thule hemi hal khu hian Lunglei Khawpui abik takin lunglon le chanmari area vel awur chowa mishing tan ashise lo ba ka Khawpui mel atimoi lo hle a he Bawlhhlawh kang khu hian kongpui po azon vela awur na se hle a arim chhia in motor khaltu tan po kongmu harsa khopin me khu atamboka he thil hi ngaihmawh a namasa nei atul hle anti a
project pui tlin theih nan sanitary landfill work atan environmental clearance nei thuai angai thuan soibok ole hei kan muang hianin hei helaya bawlhhlawh paih na mun lai tak tak kha ni ta hei kei kong chak lam ani ta hei tian bawlhhlawh chi hrang hrang hi helai kong sira hian na oma hei pheikhawk chhiat te hei thil chitin reng hi oma ni ringot mai ni hei ni chin lok po khanin kanom lai hianin veng then khat chuanin an venga bawlhhlawh khon khom te en ron paya hei hi a khama pai liam ta chuang si lo hian hei Kawngkama hian a in chek khom tan ner nur mai ani hei mi hring Thlirvelna tan po a him lova Khawpui a tit tropa tin hei a khu hi kan soitak ang khanin lir thei tlan tan po a him lova hei heti hian a ron khu chowa khulama tanga ron chole helama tanga kal te tan po in mu lei thei lovin a than pe chuan in chuna hian in lai tan chi hial thin ani ole tikhan Lunglei Solid Waste Management Center lo in din chau dan le tundin muna athleng chinte engtiangin nge helai muna hian bawlhhlawh sawng bola ni don ti tele a chhevela bawlhhlawh paih mek ani avanga harsatna rang rang te thleng mek te kan thlirin kan ngai tla ta kumsang ni somni pani September ni ku a chungchangte to Lunglei Solid Waste Management Center vo in thlenga man theia peih fel ala ni lo hi azia lovin LMC huam chunga Kawngkama Bawlhhlawh kan chek khom nur mai hi Thlirvelna tan apoiba ka bawlhhlawh hal khu in harsatna athlen chau mek zel te hi en liam zui zel chi nei na lang to lova tin khual zin Lunglei Khawpui tlo aron zin ti tan po mu a hreomin Khawpui mel ti moi lo tu pakhat ania thuneituten po in ngor le zuala ma an la ka helai mun ataka man thuai ani theina ra thei top an chuai atul le nei na lang khati song kha tun tum Thlirvelna kan thlir zau thei te chu ni e